thlir tu te chibai le vekule ole ton roma chuan kumin kum sang ni som ni palian ti chua chief of station ti chu kan thlir ho vele thungdon ani Hungary khopui pakhat Budapest lo langin chuta chuan CIA agent John chuan misual lo en thameka John chu ama mai chuan ni lovin a thin pa pakhat Ben chuan noilama chu misual chu halo zong ve boka an pahnih chuan an tang rual mek ani Ben chu senior CIA agent ania tuna chuan CIA station a chuan a ho tu pa berin no meka anna chuan a thatak zet ani kum engemaza chung chu anna chu thathakin alo thok to thina tuna po hian Ben le John te chuan secret agent Russia ramatanga ro kal chu han lo bi thlamek US sarkar ta na poi khoi thei tur nia hanrin helawang chuan an uluk leya reivak lawa Russian entlatu Evgeny pot chuan an zueni ti chu halo sheveta Ben thena chuan Evgeny churon kalin abula chuan engma harsan na han siam lo tur thu waran soya Russian sarkar ta na atholo thu ron soin chol ma chulai ron kalmai mani thu chu hasoitane ma se Ben chuan an enthlang reng tur thu lo filin an tan chuan chulai pun chu chol man na chi ni ya ha hrialo thu asoya ramdanga chol mangmai tur chuan tibok tlai kha chu Ben chu cafe a chuan kalin chuta chuan anupui feranen chuan an in nei anniversary chu han lom dona fera po chu CIA a chuan a thok thina sarkar ta na hriat tur poimo la khom tu ani Ben chuan anupui chu a mangai ema kumsom ni zat lawin nei to ma sela in nei thar limang main anin ngain ain tlalhel train an fapa chu atlangwal trip to a khodanga na thok zui cafe a han thlen nuwa chuan fara chuan restroom a kal tur thu a pasal chu hrila restroom a kal vele chuan restroom lama tang chuan bom chak tak mai chu haron puak ta ne tharuk zet aliam to nuwa po chuan Ben chuan anupui thina chu hala thei ngil thei lova hari ruwa thar reng mai tunge amo phurtu chu zon na tum char chara chuti pa chuan anupui thlan chu atlo rin bokani anupui thlana haron kalchang chuan aron tong train anupui thina mo phurtu chu aman ngei tur thu te chu hatiam thin boka veka chu Ben le CIA official lalber berte chu han ti khoma faratul thina chungchang chu han chuya CIA official ho chuan an case chu ti to mai an du to hi haloni farat hina thilpuak chu bom nilovin gas leak gas puak nia han hriat thu an soya ti lui nilovin ti pal liao athleng niin an ngai ni chu thilawanga lungoi lo chuan Ben chu meeting atang chuan a kalbo tadaya pon an thlen chuan CIA director nen chuan an in muwa ani chuan anupui thina wang chuan alo hnem vel luama anupui thina chu poya ti ziate lo soi velin tongkam thatak chuan alo be velani ti chuan chu mitlai lam chuan Ben chuan a laptop chu check-in ama cafe a bompuak chungchang an chuina chu CIA ho chuan an ti top tak thu amua bompuak nilowa ti pal thil thuwa gas ti pu ani thu chu an tlangau puya ma se Ben chuan chu thil chu aring vereng reng lo angai dana chuan tu emo chuan fara chu chaneng wangin an ti hlum ni ngei na ngaya ti chuan ama ngein chu case chu chui chu atum ta ni atuka chuan Ben chu CIA officer chuan ron kalin hacker pakhat Desmond chu haron muwa Desmond nena chuan khami cafe a bom phok chungchang an chuina data ho zong chu min en sangro ti na nge na an han en chin ta kha chuan khati boma pu lai khan Russian train khat chu cafe bula khan anom nual ti an hre chuak ta ne chu ho chu Evgeny ta na thok ni nan ngai boga ti chuan Desmond chuan Ben nena chuan Evgeny chu bom pu ka mo phur tu abul tum tu bernia angai thu soi ta ne Desmond nena hanin biak zo nuwa chuan in lama chuan Ben chu lo hoin Evgeny chungchang te chu a han chui chiang le zual ta chutia Evgeny a chui lai vel chuan ama anupui nena an hun liam to ta te chu a chui kir boka veka chu an pani in zanri an eidun ani kha katia zanri an eidun kha an lim leya khamitrum khan fara chuan Ben chu thidang dai zet mai Fatima thi han ti mai chu apea anupui chuan chu thi chu
phel mi lo turin na hrila achan po chu thil chuan van nei na ha keng tel ni in na pasal hena chuan a hrila ni ben po chuan a or reng tur thu atiam boka chumi hnuah chuan tun hun lo lang le in ben chuan a tho pui John chu cafe a in mu pui atuma chuan rei vak lo hnuah chuan ben le John te chu cafe a chu na in mu le a ben chuan anu pui thina chu ala tuar thiam lo hle mai ti John chuan a mu thiam a khesla chu an close tamai boxia chu thil chuan ben chu atilungai le pai bok ben chuan John an hena chuan anu pui chu engemaw wangin an that nia hangai thu a soya accident wanga thi ni theia ha hrialo wangin John chu ama pui turin na nge na ni John chu ben a thin thatak ani wang chuan ben po chu pui an hial lem lova ma se ben an hena chuan aril ru le angai ton chu chol tir ve deu ri turin na ti poka chutianga an ti ti vel na tang chuan John po chuan ben chu ator pui hle ni na lang bena po chuan John an hena chuan ama tran pui wang chuan lom thu te ha hril boka chumi hnuah chuan ben chuan Ferrari thian nu hi chani chu hawat loa Ferrari chuan engemaw thuru emaw thil poimo tak thuru ka nem tina zota hi chen chuan Ferrari chu meiche tak mai ania chuwang chuan rin hlek turin emaw thuruk midang laka thuruk han nei thei chi nia a hriat lo thu a lo hril ve thung ma se hi chen chuan ben a hriat lo chuan poisa tam tham zet mai chu a lo khawl a nei ti chu a hria chung thil chu Ferrari chuan hi chen nena chuan lo pe in a pension huna a man le tan a lo ti hi lo nia ma se Ferrari ber chu halo boral taksia chuan hi chen chuan poisa zong zong chu ben an hena chuna petani chumi tlai chuan poisa khelna hmuna ben chu vakalin Evgeny chu hawa hmua ti chuan an bula chuan karta chu vakhel vein Evgeny nena chuan ben chuan Ferrari na chuan ain nam toilo te hazota chutianga a zo wang chuan Evgeny chu alom lo hle maya achan po Ferrari na chuan ain tham noi miau lo wanga re ami le sa ta chu ben a bei tur chuan atia chutian in bei nalama chuan ani ho chu atam zo kan ni boka ben po chu ti hlei theilovin ani chu an tang chep thei ta ne chuti lai chuan ben a fa pa ni chu abial nu nen in lama alom du na abial nu chu pona kal lok lan chuan CIA agent then khat chu anin chu chuna ron lut tamai ni kan hena chuan an ma ni ron zui tur chuan ron tia ani ho chuan benan aro tir ni nan soya apa hena chun ron kal turin an ron ti lo ni atira chuan abial nu han kal san mai chu a hre haya ma se chung agent te chuan thil poimo takani thu han soi chena wang chuan lo thei lawin abial nu chu a kal san angai ta ni lelama vetung chuan Evgeny mi le sa te chuan ben chu han lo reng meka pakhat chuan chemte chu han la chuakin avidona moti lain akut phuan chu ha phel sakta ni chutiam ti na lama chuan ben chuan engwanga Evgeny chu bompu na mo phurtu ngai ngot nge ani azota ben chuan Evgeny chu Russian en thatu enia Faraila CIA agent ania sarkar poi mo tam tak chu akol ti in sheboka chu wang chuan in thata ni mai lo matia chita Evgeny chuan kha bompu ka khan mo phurtu kan ni reng lo halo ti ve tlat si chol ma ron kal mai ani thu le Russian sarkarina engna ti tura an ti lo thu ril boka chumi ti chi na tan chuan khat thil thlen hun laya CCTV camera footage te chu an tira chu video a chuan Evgeny chu mu tura om ter lo ma se ben chuan mi pakhat chu kokin chupa chu Evgeny tana thok thin ani thu asoya Evgeny la chuan chupa chu katan hunang mo chen athok to hlenem tin lo chang mai anhena tra akal liam ta nuwa American Miss World pola zom tak thu ril boka chung thil rong zong a hriat tak nuwa chuan ben chuan Evgeny chu haring ve tran ta ni chutian loin biak lai chuan Miss World te chuan ron kapin chung ho chu Evgeny an American Miss World pola soite kha halonia chuin be na chuan Evgeny chu ka nin ben po chu arang theyang bera chulai tanga atlan chia chu angai ta ben chu tlan chuk thein John chu ama ron lam thoi tur chu anabia relote a chuan John po chu ron lang ve main ben chu haron phura chulai tang chuan an tlan bo tun ta nei kongan kalai chuan ben chuan John an hena eng tianga ron thleng wat thei nge ani azota
John chuan buaina an to na hmun atanga a awm hlat lo thuin a lo chang ve thung July an kalma chuan ben chuan John chu nika lo ngai ven thuai turin atia a fapa chu ngai tu hle mai si ben hena chuan John chuan nik chu a him nge yang a chan po ama ngai tu turin mi ka tira lom halo tia nikalam tura local CIA mi le sa te ho kha benatir an lo ni reng lawa John atir chu an lo ni reng zo khi halo ni Chutilai chuan nik chu CIA member pathum te chuan building pakhata hian a lo khung meka nik chuan chulai tanga tlan chiat chu tum ve ma sila an ni chu an tam hle sia ta chuan an khung bet lui ta ni long lama ve thung chuan John chuan benan hena chuan Farah Khan athi main engemaw peka na yem tina zota ma se ben chuan John an hena chuan Farah in a thilpek te chu a hril du reng lo thunga Chumi hnuah chuan John chuan ben chu long pindan pakhata chuan kalpuin thilpui mo soipui atum thu a hrila ma se pindana hanlu vele chuan American Miss World pol te chuan ben chu silai chuan a lo tin ta ni ben chuan John chu Miss ani ti chu a hreve ta ama be tu te tho kha chung ho chu han ni wang chuan John le chung ho chu an tang rual ti chu a hre thiam ve ta chuan ben chu chera chuan an thlung beta Shem na chi sang mang chuan an shem boka Farah chuan engemaw a pek lo an zota an dopa an shem na sa hle mai ma se ben chu eng ma soi turin aka ang du lo ma se ben chuan eng ma soi tum lo eng ma a pek lo thu a soi reng awang chuan an ni ho chuan an shem na sa zual zela ti chuan John po chuan ben chu a in puang thon lo ti chu a hret hiam ve ta Misual ho tu pa chu bena chu lo shem le tur chuan atia lo dop turin atibok John chuan ben chu kalsanin nikan hena akal don thu a hril tamaya John te kaliam nuwa chuan ben hena chuan chu misual pol ho tu pa keron chuan khabom poka amo phur tu pa ber ani thu chu ha soi chuak ta Farai thatu ani zia te chu ha soi boga chu thilan ti chante po chu soin CIA ho tu te zinga mi poimo tak mai chuan an mani chu thil ti tura han roi thu chu ha soi tamai chu thila hria chuan ben chuan mak atil le a CIA ho tu te chuan engwanga Farah chu tilhum du nge ani ti chu ha hre thiam lo hle karen chu a in pun le zel ma chuan tuemo chu pindana chuan a ron lut ta phut maya chunu chuan ben chu ron chan chuakin chu a chan chuak tunu chu Christina hani a mai kor ta chu han hlipin ani na chu haron hrila ma se ben chuan Christina chu ala hre chiang lo hle thung Christina chuan ka chu huna kan la soi feldonia tunai ro chuan chu man mo kan ngai ani halo tia ti chuan an pani chuan chu thumin an beya chuti lai chuan John mi le sa te chuan an ni chu an lo ka ve mek bok chutian lo in be lai chuan Karen chu ron lang lein ben nen chuan a in mal be le ta Karen chuan in sual thim em awang chuan ben po chuan ati hle thelawa chuti rei fe an in sual ta nuwa chuan Karen chu tuipuya chuan ben chuan anam thla thei ta ni ti chuan chu min huwa chuan ben le Christina te chu long te zok mang chuan chulai hun atlang chuan rang takin an tlan chuk tang hala vaw kaman thlen vele chuan Christina chuan ben chu mun pakhat tu mala hrin ngai lo na chuan hruaya kar an chuan lai chuan Christina chuan anu pui Farah thian nu ani thu a soi chuka cheta Farah chuan athi ma khan thri mak tanglam tak mai Fatima thri an ti chu a pem ti na zota ben po chuan o ti lo changin a thri chu a mu tir ta ni chu thri chu thilpui mo tak mai lo nia Farah room secret room an ti chabi chu halo ni reng mai chu pin dala chuan Farah chuan laptop ada a chu laptop a chuan information tam tak chu ha oma an CIA director chuan corruption na lo beina sa hle maya chunga fin fiana te chu laptop a chuan alo om tro mai hi lo ni chu thila kol ruwang chuan Farah chu ti hlum malo ni reng mai hi halo nia Christina in thilom dana soi tak nuwa chuan ben po chuan thilom zia chu hrethiamin engwanga ani le nik chu mana ti hlum tunge ani chu hrethiam ve ta ni ti chuan an pani chuan Farah secret room lam chu panin lu an tum ta a ben chuan a thi chu mangin Farah secret room chu a hong thei maya a chunga chuan lu thin chu ta chuan laptop chu a oma chu laptop a chuan CIA director ei ru na chung chang chu alo om trak mai
chu mai ba ka poisa tam tak mai ti ching pen dan thuruk te chu halo on jiak nuai mai boka thil zong zong a hmu fia zo nuwa chuan ben chuan zon chu vakolin laptop chu a hmu to thu varhila CIA director eru nga chung chang a hriat to thu soi boka John chuan ben chu a fapa chu tinata alo vau ve bok information te chu telikaut lo turin naron tia kon an pani chuan information le nik chu in thleng dan tur an soi dun ta ni huna tur te chu han soi duna chutin biak lai chuan Christina chuan pen chu laptop chu John an hena perau tur chuan lo ngen ve bok achan po John chu mirin tlang nia angai lo wang ani ma se ben chuan ruam man na dang dai hi halo siama ben chuan John abum dan tur chu ruam man na siamin chuti mai mai chuan laptop chu pe ka tum lo Christina po chuan a ruam man na hriat ta ka chuan pui atum ta an chu ma chuan ben chuan Desmond chu vabiain aling te chu apea akalna tur te hrilin aron let lo ani chuan chu information te chu mi pui hriat lo pu zang turin atitani chumi nuwa chuan ben le Christina te chu in hmuna tur lampan chuan kalta amun takan hlen ma chuan ben chuan Christina chu a motor atang chuan chuk tirin Christina chuan sniper rifle mangin ani chu alo veng don ani John ane na hanin biak lai jong chuan Christina chuan alo veng ran maya te chuan ben le John chu anin mutange ngeya ase John chu ama mai chuan lo ni hau lo mai building chipa chuan sniper pakhat hian lo vengin chu mai baka amile sa pani chu hanom boka ben chuan John chu nika chu ron chu phot turin atia John chuan nik po chu ron chu ve main chumi nuwa chuan laptop chu ben chuan John an hena chuna petani ben chuan nik chu arang theyang bera akara lur ngal thoi turin atia John an hena a laptop a pek nuwa chuan anin tiam nu te chu an hlen ta ni lom li tin John a chu habia ma se John a kaliam don lai tak chuan Christina chuan John a mile sa pani chu aron kap num ta chitian lo in ka bui lai chuan ben chuan laptop bag chu rang takin ava panta ma se chuti lai chuan current car on lang le in alula thireng reng lo mai hi alo ni John chu aron pui le ta chuti lai chuan ben chu kar pang chuan alo tlan se ve mek boka ti chuan an pani chuan in umin chutin na lama chuan John a car chu accident ta hlau bai chutin accident lama chuan current chu hathia ma se accident ma che chuan John chu ha zuang chuak thei thungani ben le nik te chuan accident am chu han va thlenga current chu athi chiang nge ani ti an va fin fia bok chumi nuwa chuan ben chuan John atlan che chu a zui zela nakina John chu ron langin ben chu kut longai sul puya chuan ron chota ni chutia John an kut tum manga hin sul puya a som ta ka chuan ben po chuan lo pom pui ve main ti chuan in sul ta rei fe ni sul ta nuwa chuan ben chuan John chu ko betin nikhor halawina siam thei ta ni chumi nu rei fe nuwa chuan ben chu ron le lein Christina chu haron lam le ta nakina chuan kar pakhat hi ron lang lein chumi te chuan ni chu han ron pana chumi te chu tu dang ne lovin Johnan nika mantura hatir te kha hanni chumi te chuan bedan hena chuan ngai daman dila an soidan chuan nika lo veng him tur ringota ti an ni thu an soi chutianga hanin soita ka chuan ben po chuan an ni chu angai dam ve tamaya an ni chuan an du wang ni lovin thupe kan zom ringot ti a rechiang le si ti chuan an ni chu angai dam ta ni chu ho chu John chu police station lama hruai turin natia achung chang chu ngai tu angai do ni na soi chumi tlai lama chuan ben chuan tuemo chu vakolin CIA directorin Kovel puma mi poimo ho nena meeting an nei huna ai ruk thu boy an chui chuna te chu ron tilang turin chu pa hena chuna wangena chu thil chu ben chuan ati thei tlat lo achan po ani chu CIA station chief ni in din hun poimo tak ala chel miau si atuga chuan CIA director chu sarkar mi poimo tak tak tenen chuan meeting an nei howa chuti lai tak chuan chulai om zong zong chuan message tongin chu message a chuan CIA director ei ruk na zong zong chu ron ti lan na ni ta ni chumin horei lo te chuan ifgini chu ron lang le in ani hi American Misual Rule Paul hoin an beina tang khan alo dam chuak lau mai hi halonia ifgini chu ama zana benan thuruk ti pudrutura abiak ngai kha haloni chu meeting a tel ho zong zong nena chuan ifgini chuan CIA director ei rukna filfiana om zong zong chu a pet aveka chu mai baka directorin
ben le nikte tilum tura jona thuwa pekna voice record chu ati thar taboka in soifina turdang ane ta ngang lo wang chuan CIA director chu man nani tani atuka chuan chanchin tharlama CIA director man thu chu haron puang ta chui ya ben po chu alom lemai ama mai baka aturul pui zong zong chu han man taboka variety nai nam noi te po chu man vekan ni ti chuan movie chu lo to ta ni clear tu te channel pani kanai sia duangin ar active tak theilowa min lo hrathim ula pasal thathon thu te hi ka ziak veya heng te hi karon chir ve do nem niang ti te ka ngai tu rum mai boka channel pakhat kanaya chuta chuan karon chir don nge niang channel pani nuwa khol hring uan le truwa hian a khoima zok a karon chirang ti te po hi comment lama han in ngai dan te milo sui sak ve ta cheu a to khen thlir zo vain kalome lo damula lo selula film dan en hule kan tum donia